Bungkhat chang 27. Samuela pakhatna bungkhat chang 27. He naupang dil hian ka tawngtai a ni. Tin Lalpa chuan ka dil chu min pe ta. Chuvangin kei pawhin Lalpa hnenah ka hlan a ni. A dam chhung zawnga Lalpa tana hlan a ni. A ti a ti chuan chutah chuan Lalpa chu an bia a. Mathaia bung 19 chang 13, 14, 15 zovin, Chu mi lai chuan an chungah a kut a nghah a, a tawngtai sak turin a hnenah naupang te te an rawn hruai a. Tin zirtirte chuan an lo hau a, Isua erawh chuan, Naupang te te ka hnenah han kaltir ula hnar suh u, vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Tin an chungah a kut a nghat a, chuta ta chu a kal ta a. Lalpana thu kan chhiar te, kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, naupang pathum, nu leh pa ten phal taka Pathian hnena hlan tura in rawn hruai avangin Pathian hmingin in hnenah lawmthu ka sawi a. In hnena zawh duh ka neih chu heng in fate hi an sen lai tanga an lo puitlin an dam chhung zawnga Lalpan a kaihhruai a, A enkawl a duh duh a hmanrua ni turin heng naupang pathum te hi pahnih te hi a hlan a enkawl a malsawm tura rawn hruai in ni em tih hi ka zawh duh che u chu a ni. Vawiinah hian hlan tura ka rawn chhiar chhuah te kha an kim ta lo tihna a ni a. Enge harsatna an nei ta em ni aw? Nge pawn lamah khan an awm zawk ni aw? An inkhawm lo nge ni? Hriain vawiinah hian tunah hian hun kan hmang dawn a ni. Pathian thu ka chhiarah khan ka chhiar nawn tawh lovanga Hani chuan Fa a neih theih lo vangin Pathian hnenah fa a dil a. Tichuan Pathianin a dilna chu a chhansak a, chhansakna chhan a nei a. Lalpa fa min pe a nih chuan a dam chhung zawng i rawngbâwl turin i hnenah ka hlan ang, a ti a. Intiamna thuk tak a nei a, thinlung zawng zawngin Pathian hnenah a intiam a, Lalpan a thinlung a hmu a, tichuan a dilna chu a hmuhtir ta, fa duhawm tak a pe a. Chu veleh Hani chuan Pathian hmaah a intiamna chu hriain a sen lai atangin puithiam enkawl turin Pathian hnenah a fasen te a nih lai atangin a hlan let ta a ni tih kan hria a. Tin, Lal Isua hnenah zirtir ten naupang te te Isua hnenah an rawn kal laiin zirtir ten naupang te chu an lo hnar ngawt mai a. Mahse Lal Isua'n Naupang te hi hnar suh vanram chu hetiang mite ta hi a ni sin tiin a lo hrilh a. Tichuan Lal Isua'n naupang te chu an lu chungah kut nghatin Pathian hnenah a hlan ta. Nausen naupang te hi keinin baptisma kan chantir ve ngai lo. Pathian hnenah kan hlan zawk thin a ni. Chu chu Lal Isua'n min lo zirtir dan a nih angin vawiinah hian Kohhran ten kan lo tih thin dan angin nausen Pathian hnenah kan hlan dawn a ni. Vawiinah hian chu chu Lalpan Bible-a min lo zirtir dan a ni. Nu leh pa ten phal taka fate Pathian hnena hlan tura in rawn hruai hi in tih tur dik tak in ti. Amaherawh chu in thinlung zawng zawng a inhriat tura ka duh chu an sual an that ber lai pawhin Lalpa hnenah ka hlan tawh. An puitlin thleng an dam chhung zawngin Lalpa i hmanrua hmang ang che, i duh ang angin hmang ang che tih hi in thinlungah in vawng reng dawn nia tih hi ka chah duh che u ni. Lalpan malsawm rawh se. Tunah hian an pual bikin tawngtaina ka nei ang a, an lu chungah kut ka rawn nghat dawn lova ka tawngtai laiin ka tawngtai zawhah hian an lu chungah Bible chhiar a, malsawmna ka dil sak dawn a ni. Tunah hian an hming an pathumin ka lam chhuak ang a, ka tawngtai laiin ka lam nawn tawh dawn lo a. Tichuan, ka tawngtai zawhah an lu chungah kut ka nghat anga Bible chhiar a Pathian malsawmna ka dil sak dawn a ni. An hming ka lam nawn ang. Pakhatnaah Hmingthanpuia, pahnihnaah Angela Lalrinmawii, pathumnaah Vansawmzela Chawngthu. Heng mite hi tun darkarah hian Pathian hnenah kan hlan dawn a ni. Tawngtaina i lo nei ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu van a mi. Nu leh pa te fanau malsawmna duhawm tak tak min pe a. I kohhran te, he kohhran chawm nung tur, enkawl zui zel tur fanau duhawm tak tak min pe hi i hnenah lawmthu kan sawi e. Nu leh pa ten an fate, anmahni maia enkawl huam lovin i enkawl a malisawmei kaihhruai turin i kohhran te hnenah pastor hmaah i hnenah hlan turin a rawn hruai a. Tun darkarah hian heng naupang duhawm tak tak nu leh pa ten a rawn hruai hi i kutah Lalpa ka rawn hlan let leh e. Khawngaih takin nangin mal lo sawm ang che. Lalpa natna an lo kawl a nih chuan chung zawng zawng te chu nangin lo ti dam la. Hri tha lo an lo kawl a nih chuan chung hri te chu tih kiam sak ang che. Lalpa kan Pathian, nangin an dam chhung nun pawh sawi sak la, tlang hri leng lak mai theihna lakah te Lalpa nangin hriselna bik pe ang che. Daniela te Josefa te angin nun danglam bik nei turin naupang duhawm tak ni turin ti thang lian la finna bikin thuam ang che. Lalpa i kohhran tan ban rinawm tak ni turin Lalpa nu leh pa te i enkawl pui la, i kohhran te pawh anmahni fuih phur turin finna min pe la, kan duh kan ngen che a ni. Chhungkua te tan rilru hahna siamtu ni lova, tihlimtu, finna petu, Kristian chhungkaw dik tak dinna tur atana kawng sialtu pawimawh tak an lo nih theihna turin an sen lai atangin tun darkar ah hian i kutah Lalpa ka rawn hlan e. Tin, khawtlang leh veng chhung leh ram tan Lalpa hnawksak a awm lova, Lalpa ti hahdamtu, ti thlamuantu, thlamuanna thlentu an nih theihna turin malsawmin Lalpa kaihruai turin i kutah Lalpa tun darkar hian ka rawn hlan bawk e. Tin, i kohhran te leh nu leh pa te ngei pawh hi anmahni chunga mawhphurhna hlen chhuak thei turin i kutah kan zavai hian ka rawn hlanin kan rawn tlut a, nangin kan zavai hian min lo kuangkuah la, thlarauvin kan zavai hian min lo thuam ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn hlanin kan rawn dil e. Amen. Tunah hian Pathian thu thianghlim chhiarin an lu chungah kut nghatin malsawmna ka rawn dil dawn a ni. Angela, Lalpan malsawm che in veng zel chu rawh se. Lalpan a hmel che i chungah ni angin eng tir sela, khawngaih zel che rawh se. Lalpan i lam lo mai sela, thlamuanna pe siin ram leh khawtlang kohhran tan kawngpin reng a malsawmna thlentu ni turin Lalpan malsawm zel che rawh se. Lalpan malsawm che in reng zel che rawh se. Lalpan a hmel che chu a eng mai sela, khawngaih zel che rawh se. Lalpan kan lo mai sela, a hmuan a pe che in, ram leh khawtlang leh chhungkua leh kohhran tan kawngkim reng a malsawm a thlen tur in turin Lalpan malsawm zel che rawh se. Van sawm zel chu Lalpan malsawm che in veng zel chu rawh se. Lalpan hmel thui chungah eng tir se. Khawngaih zel che rawh se. Lalpa mi lam lo hawi sela, thlamuanna pe che in, ram leh khawtlang leh kawmthar leh chhungkua tan kawng tin reng a malsawmna thleng thin ngei turin Lalpan malsawm zel che rawh se. Tunah hian certificate ka pe nghal dawn. Van sawm zela chawngthu. Lalchhan chhuah a. Hming Thanpuia inthut hmunah lo kal leh rul e.